formula kan zir dona voina kan zir tur chu a equal to sum te puntir te percentage on te bel te pai te sem te ni dona chuan maximum te minimum te average lak te median te kha kan zir bok don ni chu voina formula kan zir tuna formula kan zir tur chu nia masabera chuan multiplication kan ziranga kan multiply don ni chuan kan multiply tur hi helai hian kan lo siam chop ta ni hei ta hian hetiang hi kan man na tur kha ka lo duang sa nuwa siam chop le aya khana formula ngor tu na chong an kan lu chil dona a formula hi tangkai em kan hriat nge tur ani na kin zela po kan man tangkai tur ania chuan tuna chon up kan puntir don ni multiplication kan zir dona kan multiply don ni masabera equal to kan chuanga sum kan chu don ni equal to sum ani open bracket kan tia hapan hi kan puntir don nei hi azat ani ta quantity ni a hi cost vai heng zai kan chu don ta ni masabera chuan idu du zo ki click masa the puntir na chon click masak tur zo kom chuang lo a chuan star idanga quantity iwa chule iwa click lenga chon kan close bracket yen taranga kan avai jon sing khat sanga lo ni ta kan multiply pan hian sing khat sanga lo ni ta chuna dang po kan multiply le du chuan equal to sum kan tinga kan ni mai ta chuan equal to sum tel lo pon equal to kan chu ta pa 500 kan click a star kan da 6 kan click le kan enter a ti khan pangamun ruk sam thumani ti khan sang thum lo ni mai ta kha pokat man thei thau ta ma se na kan close bracket chuan ta hian hi hengau hi formula chung beri ti to chuan hetarang hen ni shoot thamei thei ta shoot thamei thei ti khan alo dik nga lek ta ni ti khan answer kha lo dik mei ta chut that vek khangai lo equal to sum ti chut thlak vek khangai lo ni chuan tu a chuan percentage kan zong leang equal to sum kan ting open bracket kan tinga chuan he kan multiply chu atang hian 5% kha kan zong don ni star kan da lenga chuan 5% hi tai 5% ni kan chulu don ta ni 5% kan da nga khan close bracket anga kan percentage kan zon kha za panga ka chu 5% chu zasari somnga lo ni ta ni ti khan percentage ka har lo em equal to sum kan tinga open bracket 5% kan chulu tanga kan zon tur hi chuan star kan da nga click le top mai don ta ni ti khan ka tiang lo po khana zon thei tawa equal to kan ti chuan i kan percentage kan 5% kan zong don ta chuan singkhat sanga into 5 kan tinga chun divided by 100 tikana ai nang reng ta ni khami kha formula po man thei ta ma se all sum m equal to sum ti hian equal to sum in bracket ani 5% kan 5% ani star kan ta click mai ta ti khan enter khan lo dik mai dai pe kan shoot thale thei ta chuan kan divide le don ta ni equal to sum kan ti lenga open bracket kan tianga chuan kan divide tur chu hemi hi kan divide tang kan multiply chu hi si aza thing kan hemi a cos aman za thing kan divide leang kan multiply chu kan click a divided by kan tia sang kha zanga kan click ta epul man pumpui kha I click anga epul man pumpui kha a cos enge pakhat re ta khan pakhat keng zat nge shal pakhat I zat I shal khan I divide anga chu azat a quantity kha lo chuk don ta ni so malonia dang ho po hi khan so azat kha lo chuk dik vek ta ni d3 chu d3 le c
3 in tikhan ka divide ta tikhan formula mang kan tai mi chu formula mang lo kan chut lu nia ma se tai jon formula mang kan zong chuak le ta ni chuan kan minus te do na equal to sum kan tianga chuan kan pai tur hi hei text hi kan pai tel don ta ni hei hi man zat pum pui lo ni ta ma se text kan choi tur hi kan payang text seng zai kan choi don za sari somnga ta kan choi don awangin minus text sei value added text hi kan click anga kan close bracket kan enter ang tikhan text tel lawin hemi hi text ka za sari somnga kan choi tur kha lo ni ta ni chuan hei kan shoot thalenga text tel lawin hei aman za ta ro ni ta ni chu kan kha formula ni ta ni hei multiply a chuan t equal to sum kan tia into quantity le cost kan pun tira text a chuan value the text a chuan 5% kha text choi ngai wangin singkhat sanga 5% kan la sang za sri somnga 5% za sri somnga choi tur text value the text kha lo ni ta se chuan divide le tai divide hi chu helai mi hin tho ni ma se a formula mangin engzat nge hi aman amal man khan e pul pakhat man kha sang kha zanga la hemi man hian kai hi kan divide ta chuan azat lo chuk ta engzat nge ni ti kha quantity kha lo chuk ta ni chu chu formula manga zon chu kan zon chu kha ni ta chuan subtract hi text hi hemi atang hian kan multiply atang hian avai man pum pui atang hian 5% choi tu ni vai kan pai ta chuan ti hian ro chuak ta ni chuan ta hian total hi kan zong dona man nei amal pakhat man je la kha ta hian man zat ta hi kan total anga hi click theya sum kan de khom the chuan ti lo po chuan equal to sum ti theya equal to sum ti open bracket ti te ni shoot thla a close bracket ai enter le ta ta equal to sum thana chu lo lang ta ni equal to chau ida a i shoot thla a enter a dik thei lo ni ta chun chu wang chuan equal to sum ida khan open bracket ti dai shoot thla a chuan han lo in bel vek ta ni ka kaul sum ta chuan equal to sum ti le ta close bracket ai click theya chuan ani lo pon na hi equal to sum tel lo pon dik thei tho na chu i click a plus ida i click le plus ida i click a pass plus ida le a click le plus ida i click ta ti khan enter thei ta ti khan lo dik tho ta dik chu ma se click reng plus ta char thak khangai ta chu equal to sum han ti mai khan shoot thak mai khan ti khan close bracket enter anga ti khan all sum em mai ta ni plus ta se ga jon nei hi lai mi hi kan hawan shoot thatel hatian hei tengan shoot thak tel awangin hei hi 5% khala ula fer ngo ta chu man kan delete anga ta hian equal to sum kan ti leng kan shoot thleng kan shoot thlanga close bracket kan ti enter anga ti khan equal to sum open bracket kan ti nga ti khan kan shoot thlenga close bracket enter kan hi text dal lawan hei text zong zong ani ta hei aman avaya aman zong zong za thi lo ni ta hei kan bel chuk tai kan pun tir vek ta man apple so man chu sang kha zanga ingan pun tir ta sing kha sanga di khana vai man kha lo chuk ta hei text 5% percentage formula lo ni ta chuan nei hi kan divide hi enge quantity zat kan hriat du wangin emo quantity hret cha tho mai la formula mangin kan zong du ta chuan formula mangin quantity zat ka kan ti chuak le a chuan ta hian subtract kan pai le ta ni ta hian text hi kan pai tel ta hemi man zong zong atang hian 5% 750 zasari somngai kan pai tel ta tian lo chuak ta chuan ei text tel lowin singtum sang ruk zakwa pasari hi lo ni ta ni chuan click nga print preview kan kalchin potang nei hello ta kan close print preview le nga so na ye print chin tu teng polo lan hi hei tlai chin lai print chin tu kha lo ni ta ni lai chin hi kan print da kan print tel tu chin kha lo ni ta chuan ta hian
a max cost atring kan zong do na equal to max kan chuang max open bracket kan tinga equal to max open bracket kan shoot thanga a total hi juk ngai lawa a cost chau ani wangin total tel lawin o close bracket anga enter anga ti khan sang va sang kha zanga ti chu kan thre sa ma se formula kha kan zir chan ber khan ya equal to sum lawin min a chuan equal to min open bracket kan tinga multiply tangin a minimum member kha kan zong do na sang thum chuan phei average equal to average ti ichu lo manga open bracket khoi tang subtract tangin average lo la don ta chuan close bracket anga enter anga chuan 7381 kha average kha lo ni ta ni chuan median hi equal to median equal to median ni tianga ko satangin median ni la don ta shoot tha chuan lai hol tak khalom don ta zaruk somnga nei noya pani noma chunga pani noma lai tak khai hi ni chuan kaian table pan hon le tulom ta hi kan per khom le don equal to sum kha kan ti lenga kan shoot thalenga close bracket enter chuan hi den kan du chuan kan shoot thla tapanga ta hian hetrangin sum hi kan click lenga in angreng ta ni chuan ta hian equal to sum kan tinga pen bracket theile plus kan dang hem ta pan hi chu shoot theilo wangin close bracket enter chuan ta hian ni kan select phei ta mo ta kan select ta chuan ta hian numbering kan da theya chuan nei decimal kha kan da du thei ta ni type na decrease theya increase thei ta ta hian hei hi koma kan dang ta hian decimal hi 0 kan du lo chuan kan decrease ta hian 0 kan du lo chuan ta hian 0 hi mo point do ta nam point do ta hi kan du lo chuan decrease decimal kan click na dikhan lom lo mai don ta ma se ta hian nei hi 7 alo ni hei 7 alo ni ta chuan 5 ani chuan ai in round up anga hei 2 hi 3 ya omanga 7 hi 8 ta omanga 2 hi 3 ya om don ta ni kan increase lenga dikhan lom ta 50 ni chuan 50 ni chuan nei to panin ra in round up ve don ta ni kan select anga chu kan decrease anga tikan ro in round up chia ta ni kha kan lo riang kan da le du chang kan select anga kan increase le the dikhan a point ka kan du chang kan du lo chang kan decrease anga dikhan kha a formula equal to sum bel pai puntir semte percentage te maximum tamber lakte tember lakte lai hol lakte average lak khatiang hoka formula chu lo ni mai ta ni kha jong khan ro se